Pathian khawngaihna zarah hei 2022 a ka Sabbath School zirlai bu ka lo dah tha thlap a, hei hi quarter khatna ania, hei quarter hnihna, hei quarter thumna, quarter lina a chhung kan en ang. Engtiang nge ka lo zir ka lo study tih kha hei ka lo ziak ta teuh mai a, hei ti hian a chhung hi ka lo thai rang neih nuai a tiang hian hei tiang hian ih ka lo bei nasa ve hle a chuan hei hi quarter hnihna a nia aw quarter khatna kha eng nge kan zir lai tih chuan quarter khatna khan ti hian a inziak a ni Hebrai maw heng ni hnuhnungah hian tia Hebrai thuchah chu tih kha a ni ta a quarter hnihna hian Genesis kan zir ta Genesis heng tiang hian Genesis pawh kha hei ka bei nasa ve hle mai. Tih kha hei ka han hmu chhuak a, keu pawp pawp tawh mai ang aw. Heng hi 2022 nia zirlai pathumna kha chu hei hi a nia, kan zirlai pathumna hi a hmuh nuam khawp mai hei hi chu a ropui khawp mai hei tah hian tiang hian tiang hian zirlai ih seven adventist kan nih chuan sabbath school zirlai hi kan ngai pawimawh tur a ni tih kha ka rawn sawi nawn duh a, tawp berah hian quarter lina kha maw. Eh kan hma lama beiseina tih kha hei tah hian an ziak a hei a ziak eng lo nual mai a tih hian ih Sabbath school zirlai bu te hi kan zir a tha Sabbath school zirlai zir tam apiang kan hlim a thlarau lamah pawh chahna a ni bawk a chu mai ni lo tisa damna a ni bawk tisa kan tisa pawh hi lo chak duh ngei ngei zirlai kan zir chuan tih kha warden kan sawi duh a ni e Lalpa hming fakin awm rawh se.